July ni kwa sang ni som ni pathum Sunday ania tukin lama Manipur boina kal zela kang vai lampang a in ka na a chuak le a Mizo fa te lama hian thi le hliam an om hriat ani lo Meitei terrorist te lama hian pahnih ruang pahnih chuak nia hriat ania Chanchin Kimchang hriat ala ni ri lo Manipur zofa ten be an to na kal zela Chanchin kan hriat thei ang Chanchin thar ron update te kan tum ve to dona kan channel te min lo subscribe saka min lo like saka atam thei ang ber min lo share page turin ka som cheu ani ole khati zong kha Chanchin kan hriat thei te karon Thailand thei te chu ni le ri phosela Chanchin tharar kan nei vele karon ti le thin don ani min lo clear theu turin ka som le vek cheu ani